ai ka channel lo entry tu te so vai chu lo tu ka soya Isaka le Margaret le bok ka ti anga ani hi best couple Mizoram ani ya Mipui te min be ka tu na hianin anin thene mo anti la hian tam takit anin unfollow te hi borok siam tum na mai me ni ya bongko na bike kain phur lai lo mutu te po na ma bike te na lo in phura chu ti rolin du ti pon do ra ka du te pon do ra ka dor lo ma tu lai chu an lo ma til pek te ai presena story mar chu pe tu kan lo du te hian pe niang du ti hian pe nge ding ti ka dan til pek te present te status ni pa ni hi social tu tam takoma sela ale lama chuanin ngai zon ta te du khop lo tu tam takoma sela mi ri kan tling vek lawa mi zong kan ti lom thei lawa mai ro chu tam taka chuanan ni pati den ton tla khop me lang wal fel nu la fel tak ania model milar mani to ken du chang kang ve thei ve ani mani to ken chom thei ve ania mai ro chu an du hu na chuanin tin tlang pa ang mai anoma ai ti chang kang vu lowa ain la sial lowa anin la hai lo kan ti don me la class lo Isaka poni se Mizo klang val chuan am lutuk mai ni ya Margaret pochin la kan unau te chuan am lutuk mai ani ya le lama Mizo klang val bes klang val chun fel tak Mizo te na kan chuan em le chin lampang kan unau te paran chuan em Margaret le fel tak ka ti fel anin tong te hi alom le ya chu ti rol chuanin tu nai boruak a in thenang ten boruak sang takomba se tura chuanin hunin a hril zel angam tia en lo in then lo zilen boruak chu alang chho zel ani ni pati hian mu lam khop maya an ngai sa no ma anei te hialin nei sila kan du tu sa ma ni ya ba ri kan thu lo ma chu wangin bong ko na ba kan phurte andora te po tor khate pon ka ni pati lo in thren lo na sa Mizoram Mipui hi mi lo bum kwal vel mai me ni ti her lang chuak chho zel ani tu na hian tu na chan tôi lạc vét to hi ho to don cái mà này cái lạc vét cái mà này cái lạc vét cái là ho to don nặc tu à lúc này bazaar à cần doa don min lâu đọt về rồi à bye bye nặc tu à lúc này bazaar à cần doa don bắt khát trắng sò min cần doa don min lâu đọt về rồi à bye bye